Pason swalte nuson swal tak tak son tu te hi kalo khongai chin khop mai chu ti rualin ka pason hi chu a fel vele em thunga mihring hi kan loin ang lo ngot mai mitam takten pason swal tak tak an son te hi kavadi riamna lam zawngin min lo ngai sak lo ola mi fel le tha tak tak te po hi an chanchin hi zia ve an phu ka tia in thlasung ang reng tak chungin karon ziak ve hrim hrim ange ke hi kanu le pa te hi an in nei lova son kani ti na ni chu kanu chu mi dora te thoklop lopa na sang a thoka a thei ang angin e zong ve thin e zon na hlok em a thok lova sum hlom bul ton tur nei lem lo boka a nam hu ang kha thok bor mai ani kanu te unaw hi panga an nia kanu hi an milai ania an unawa an te ber chi ami pa oma kanu o te pani hian pasalan neya kanu le kanu teile kapi le pu le kapute nen kan cheng hawa no pangom chun kani boka duat po ka hlo ve khop mai kumriat kani hian kanu le ka pason chon in neya anin nei ni phei hi chuan ka hlim em a thilom zia ka hrethiam lutuk lo nen ka khau phar thovena changte ka lo sem ve zaka nuam ka ti khop mai kanu chung te ho chu an hlim dan a kim chi a lo hloma ka pason tur chu kalaka aswalang ti molan lo hlawa min lo khongai ngal em ringot mai ni kei kha chuan engma hrethiam ve hek lowi ka hlim hle ringot mai ani heti lai hian ka pa tak tak khan nupuya nei to a fa po pahnian nei to nge a veng khat tho ni mai la ka tlo ngai lewa an ni pon min tlo ngai lo ka pa ti po hian ka ko ngai lewa a ming hi ka phua chop mai dona patluang ti hlirin ka ko thin pa fa kan ni na enga ma lang lo shim engma min ti sak ngai lewa kanu te po khan an phut lem lo aniang kanu nen khan engwanga in nei lo nge an ni po tun thleng hian ka shelo shim kanu le ka chung ta shim po khan an be bora anin biak dan po thenom khoveng in be thapa ngai ang khan ni ve maya amak ve khop mai ke ni hi aizol veng pakhata om kan nia ka pason hi chu thingtlang kho pakhata om ani thunga heng vel hi chu soi chiang lutuk lo mayang o soi chian lutuk chu anuam lo ve deu ka pason po hi ka pa te hlirin ka soi to ang ka pa hian aizola mi motora khala a motor nei tu te na om ngala kan veng than om loka om an ni nge kanu le ka pan in nei tak nu chuan kan venga in kan lo sang ve ngala ei po chu an hne na chuan ka om ve ngala ni ka pa chuan a motor khal chu ala khal chun zom renga azin ngun hle bok kanu ne nan in nei hlim chuan ka pa te khawa chuan kan zina thakhat don kan chama ka pa te na chuan ka pa nu le pa le anaw mi pa tlangbal pahnian oma an farnu te pathumin pasalan nei to thung kapa chung ta chuan min duat em a an farnu te pathumin pasalan nei to thung kapa chung ta chuan min lo duat em a an tu tak tak ang chen min lo ena bong an vula aran nga boxi kapi chuan artui chum le bong hute min pede oreng maya atua te po khan min duatin min du sak em vek mai ani aizola kan hole don po hian kapi chuan mami ho ve lo mai ro kan hul har to sia i om lo chuan kan kho har don e mai atia kei po chuan ho lo mai ka du tak taka kapa te kho kha nuam ka tina samai si kanu le kapa chu ho ve to lo mai ka dila kapa chuan ilanau pang e mai ilung aleng le sianga ilen de hunai la om don ya kan jin fo don a lo mati awangin hri ang reng deuhin ka ho ve ta nge ni ti chuan kan chung kwa chu hlimtlang takin kan oma ni tin school ka kala kanu le ka pa chu na thokin an chuaka school bana kapi kanu nu te na chuan ka ho mai thina tlaya kanu lo ho ma thina kanu lo ho nuwa kanina chuan ka ho ve le mai thin ka pa chuan min duat em a ana thoka lo ho te hian enge matal min ron hon thina alo hon hun oma hian pona ka lo huaka in chunga min polut nge thin ka hlim lu to khi ka khek na sa thei thin khop mai huna liama kumsom pali ka ni chuan nau po pahni ka nei to a heti lai hian kan skola ka thian te khan meizia zuk ru kan chinga ke po chuan ka ching ve ta zela ku vai ruk te kha kan chinga ku wa kha chu ei ru ka har khop mai ka chung te pon min man chuak rang khop maya meizial kha chu min man chuak har ang renga ka zu tam lem lo boka
chung ten min lo hnim si se to si lova min man chhuah dan ber po cholni hi ania ka thian nu lo lenga ka chung te chu ka pi te nan lenga ka len ve pe lo wangin ka thian nu nen chuan kanina kan oma mezial chu kan zuruta ka pa chu enge mor lak tumin a lo ho thut maya ke ni la kan lo in pakhok tual lai lo ni le ngal kan phu chiang khop mai ka pa chuan yau me in zu ni mo awan thalo ve ati ringota athil lak tur chu ala akal le daya ka thian nu nen chuan ri runwam lo deuin kan oma mezial po kan zungam to lo kan nei sa po kan pai feka ka pa chu kan hlau em mai ani ka thian nu la chuan ipa khan kanu te hril vai chuan o kangal ruan watliak shimang mana ka pa in min man to a izuk le chuan ingal ro ka watliak anga tia lom atia a hlau na samai si kan soya kan hlau tula kan in chu kan kala chabi kan da na thina chabi chu kan da kan leng tadaya kan thian dun chuan tlaya in ho kan hu phur ve a tlan bo dai kan duwa tlan bo na tur kan she box si lo ina hola chu thi she in kan she box si she kan van te dun tak khwala chu tlai tel box si a kholai leng ho po an ho sap to ka thian nu chuan ti dan tur angai tua chuaka kan thian pakhat chu ka thian nu te na chuan kan tira ka thian nu chu ma lo mi pa lo leng em kan ti tira ka thian nu chung te chuan leng na an lo ti ve maya kan thoveng huai mai ka thian nu nen chuan anina kan ho du na ke kha chu ka pa khan min man chian em awangin ka hongam lo shim ka thian nu chung te chuan chu tia kan ho dun chu ma kan lo ti khop maya kho a thim trep to mai boxi ka thian nu ma ki mi chuan anu te hne na chuan ma lo mi lo riak don atiliam puata chuan lo ei mek le ngal ke ni po chuan kan ei ve ngala ni danga po katlang nel na em ni ma se he mi ni hi chuan ka ti du ka katlang nel theilo reng ma ki minu kanu moi chuan ni dang ang lo min ti dewaniang i chung tan an hau che em ni min lo ti sek le ngala chan dan tur awang khop mai cho kan ei lai chuan ka pa chu alo lang nol maya ma ki minen chuan kan phuzok mai kan in mel phok shuwa ka ti rela khor ngal ma ki mi pon a hnuwa kan soi le in ka khuru char ati ve tho ka pa chu anui varvara hetai om ka ring renga enga nge cho te ei ve ngota an chum kep don chem ni atia ma ki minu te chu abe chun zom bora ma ki minu po chuan ka chum ke palom ani te chu kep sa ani mai alo ti ve luam boka cho kan ei kham chuan ka pa chuan zan in khom te angaya ilo hot lai lu tuka karon zong che lom inu po alo mang ang to ang ho to te ang atia ma ki minu te nen chuan eng mo soin an nui hok hoka ma ki minen chuan kan in mel zewa she tak chung chuan ka pa chu ka zoi ho na a ma ki mi chuan min ron au zuya zana in khom do nem aron tia chan po ka changam lo ka pa chuan lo chang thuaya in khomang ron som ro alo ti ta kha chuan ka thoveng huai thayani ka pa chuan min hauna sat karin te reng nen karin ain min hauna salawa meizuk that lo zia te min shila zuto lo tura min du tho te chu kan ho ko nga chuan min shil mela kanu hne na po engma soi lawa kalom ngei mai kanu phei ka chu azai dam em lawa sia se chuan min khong na savia wang karing kapa chuan thatakin min shila thatakin min shil ma se ka lo pha chuang lawa khata tang khan meizuk chu ka sim tamak mai ani ka han tle rol chau kha chu mi ain ka fel bik lawa swalo var po ka ni ka shelo chung te thu oi lo le han ti swal ve bab te kha nei ve mai la ka pashon khan min zela thata ka min zela ka sim lo chuan atul chuan min wa she chuang lawa min wuak chang po khan nalutuk ang chi chuan min vongai lo ma se na ka ti em zel tho ka taksa ni lovin karil ruana a min hmangai lo riawa hriat na te ka neya ka upatel tela min lo hmangai zia ka shetel thung ka pashona ne wang khan min hmangai lo riawa hriat na te kha ka nei ve fo tho ma se khang kha chu tleirol ri rulet but hon lai kha nia ka lo cha ve thin khop mai kumsom pasari ka ting riap ti hian kanu chuan khosika wangin min boral sana khosik pui rang chi ania kan chung kwa po min thong khop mai nau pathum ka neya
kan te ber phei chu kum nga chaw le ni nge kan chung kwa po kan boy ve thin khop maya kan u teiten kanau chuan lo en kol deuh chota kan u nau chuan school kan kal ve shama kan boy em awangin school kal to lo mai katuma kapa chuan school kal lo chu phal box si lawa zana te hian le khazir na hun kan nei lo hlawa in chung na tol ang te kha athok bor thin kanu teile kapute nu pui khan an man changin kanin te min lo ti fel fai saka tomhno te min lo suk sak bok thin kapa chuan in chunga min dalal ema ka changchi anen po khan kan kuma in thlau deuh boka len vian chak te po khan I udi ro ati zela poisa ni se min kol tira kanauten poisan mamo po in keima min dil veka kan poisa man dan le in chung khur mamo te kha ka kota ka pa kha na da veka poisa ka kota han om kha chu ka in ren thin khop maya ka pa po kha nuye za thin khop mai ke po chu ka pui tling deuh sota kholai len mai te po ka ching to lo kanaute nen ina kanin kom tlanga kan unau po kanin mangain kanin kom ngei tel bok khosak har sa em lo hausa ti soiton ni chuang si lo kha kan nia cholni tin khan sa chu kan me ve thina inrin nia sa kan leidon te khan ka sa e chak zong kha ka pa khan min jot je a kan in chunga chuan ka thu vet khop mai eng po te don se kanau te khan min ron lovin an tingai lo reng kanau te khan thuan oi ve shim boka en kol har ta khatu ma an om lo kanu le ka pa tan kha chuan keima kha en kol ka lo har ber don ani hi tun hnu hian ka ti fo thin ka pa te chung kwa kha chu chung ko fel ta kha an vani ve chiang tak o ka pa te khwa po khan ka jin fo thina min en than te chu khoi lama atua te po khan min duata min mangai em vek mai ani fangma te kha tui ka ti ema ka pa nu ka pi khan min ron thon tang thin khatianga mani thi sen zom po ni mi alo min han mangai em kha ka phu reng lawa karwal pui dang te aya fel bik na ka nei po ani chuang lawa mi fel le ril ru tha em an nia wanga min mangai an ni ti ka chiang kumsom ni pathum ka ni hian bialpa nget ve deuh hi ka neya ka bialpa chu ka du ve em a ani po khan min du ve viawin ka sia zu in ve zeu te kha chinga khami shareng chung po khan ka du na ne pha chuang lawa roi che em ina om ngai lawa ari manam ti kha ani deuh mai zanlama kan ina ron leng tlut thina a mel tha ka ti zong tak mai ania pasalatan po ka yai lo shima ka pasal tur ni nge ya ka ngai mi abok zan khachu ka bialpa ron len lo zan hian ka pa chuan mami bialpa hi du ve deuh tak takin ka sia a ma se ke chuan ka du pui vak lo che ania zu in mi chu nei lo sham la ka du ani nakinai la in chian na mai tur ania tuna roi vak angin lang lo ma se han nei chi ala chuan a in thla da anga tuna hian a in na sange nge yang mi pa hi chu kan pui tling har bi ka zu in mi phei hi chu an pui tling du lo viaw ania ila in chir ma hian then dai la ka ti khop mai ati chara ka pa chu chang lovin ka ngoi renga ka bial pa po chu then tum na ka nei chuang lo zu po in to lo turin ka tianga asim ve mai ka ring bok karin na zong kha ka bial pa khan om veke moti mai tur khan ka ring ema pasal thata kala ni thei ngei ka ring bur bok ka bial pa hne na po chuan zu in to lo turin ka ti ngei boka zuwa in chuan ka nei du lo tur tho te po ka soi ve thlap kanin hmu chang le kanina ron len chang chuan a in to ngai lo renga ke po kalom khop mai zuwa in to lo awangin kanina ron len po chuan ka pa la ka po ka in thlashung lem lova zute in lo chuan ka pa po kha na du ve mai ka ring ani ma se ka pa chuan na du thei tlat lo azu in wang po ni lo khan ka pa kha na du lo ve shim ani ka ring bera kanin nei huna chuan ala du ve mayang ka ti tanga ka ban san pha chuang lo reng ka pa la chuan ban san to turin min ti renga kaning lutuk achang phei chuan ka ti taw bura ka pa kha ka huat pha lek zok thin ka bial pa po kha kanina len ka phal talawa ka thian te na te arukin kanin mu fo thin ka pa la kha na lo hreru zel nge ka shelawa kanau te hriat lovin min zil reng mai boka ka pa ina do lo khan ka bial pa kha ka khongai zual tlata ka du zual tel mai boxi zurim po anam to ngai lawa ka za om na bo khopin min kom ngai lawa min nor ngai hek lo
kalaka khana in pha niam em a ani telin kaduna azwal zel boxi kapa khan kholai chuate aphal lova chuan lam sang sang siamin ka chuak tho thin tum khat phei ka chu kapa khan tin rim deuh hlekin min hawa ia zia hi in ngai tua chiang ro ibial pa hian zuri manam lova ilung oi ringo tange amit meng hi chik ro amit menga diklo karin zong ani lo tlat ka thu lova i nei lui ani chuan I thu thu ani mai kei chuan nei lo turin ka du che a engtika ma nei ka phal don chuang lo atia karir runa lutuk chu chopo e lovin ka khoma ka tap char char chutianga kapai na du ngang lo awang chuan ka bial pa chu then mai ka tumta a kapa phal lo chunga nei kha chu kangam don chuang si lova har sa takin in then chu ka rot ta top mai ani ka bial pa po chuan angai thiam lo khop maya ma seis min ron thon tlut tluta ma se ka chang ngai lo chan po ka cha ka ngai em bok cho ka ei thei lova ka mu hil thei bok si lova har sa ka van ti tak o kapa po kha ka ho hlur maya biak po ka be thapei lo ma se kapa khan zaidam takin min bia a ka ti tau khum po khan min hau ngai lo ka om dan ang khan min en topa achangin min zil mal mal thin kanau ta sia ta kha chuan engma soi ngai lo thung ka chan du lo awangin ka bial pa po chu re ta wanga thali vel za ta ri ang tia ngai zong nei thu ka sia a karil ruana em a engma po ti pe lovin ina ka tom char chara arukin ka tap mai ani kai in tu ma ka ngai tua thei lo la ya bial nuwa nei le mai kha makkatia kala na ve khop mai tum kha chu chol ni ania kapa chuan kapi te na le na rota ke chu ka len ve pe lo wangin ina ka oma kapa chuan ka thia nu ma ki me lo hmoa I thia nu lo wa ompui ro alo ti ani ome ma ki me chu ron lenga kan pani chuan kan ti du na kapa la ka kalung oi lo thu le karil runa thu te chu ma ki me bola chuan ka soi bor bora ma ki me chuan ke chu I pa lama khatang inin ngai zon lai po khan tha ka ti lo lu tuka inin du ve na sa mai sia inin kar ti chiat khanuam ka ti lova khatiang dam doi ti le zu in ching te chu nei ma lai hlim ka ring chuang lo engtin ngei du thei zo kha makati zo khial ani atia chutia ma kimin dam doi ti ati chuan makati em a dam doi ti hlei nem zu chawalom kalau ti tang tanga ma kimi chuan ishelo tak ta kelo ka u te ponan soyalom dam doi ti na sa anti a om dan po hi kalau chik china dam doi ti ang ka ti thei lutuk isheve ke mo ka ti zo ka mana phe ka chuan iti ve ni te ka ring deuh zo ka zot ngam lo mai che ni kha ala ti ta deuh dewa engma ka hriat lo thu le makati thu chu ka soi ringot mai ani ka bial pa nen kan in than hnu chuan ngai zong dang reng ngai sak lovin ka oma ka bial pa kha nei le du to lo mai la ka ngai na abang chuang lova ka ngai em renga kholaya kan in hmu chang te khan ka om dan ka thei ngila ka lai vek zela bial nu nei ti shreng mai la kala mangai reng thawa abial nu nen chuan kum khat don anin ngai zon hnuwa anin nei ve ta a anin nei ni phei hi chuan ina ka toma ka tap ni leng ani ringot kum som ni pariat zet ka ni hnuwa ngai zong ka nei le chawa ke aya upa kan veng tlangwal siniar ani nge a ke ain kum sari lai na upa a ani ne na kanin ngai zon hi chuan ka pa po khana du lo thua soi lo boka phim khur tura min cha fo pa khan pasalata na that ka ring ati fo thin kum ni don kanin ngai zon hnuwa kan lo no pang cha zok to lo boka palai te ron tirin ka pa phal da thlapin kanin nei ve ta ni tuna chuan kan pa nen chuan fa no pang te pahnih kan nei ve to a kan pa fel boka kan chung kwa po kan hlim tlanga fa kan lo nei hnu phei chuan ka pa min lo hmangai zia ka hra chiang zuala abula ka omlaya ka lo ti tau khum bor thin te kha ka in chhir le em thunga ka pa chu ka khongai zo khial ani atan ti thei em nei lo mai la ka pa hronin min hmangai na hi mi hria ta soi ve hrim hi ka cha ka pahron sual le nu hron sual tak na hian lo hria se fel mai hi har viawem ni mi huata mi ti du da te hi anuam viawem ni fel takin om mai la chung ko nuam tak kan din vek mai don alom ti hi ka soi ve du hrim ani e ole tuna tan chuan lo top le ta a
mani chanchin puang chuak ve duin om chuan comment section a number ka ron pinanga khata khan min ron thonanga mani nin type pe lo po in voice recording min ron thon mayanga ti chuan keiman ka lo type le mayanga ti chuan in veizong le in hun ton te hlimna lampang te lungai na lampang te po in thil ton sang te kha in du chuan in ron thon ve thei ring ani ti kha karun soitel duwa a thei ang in chiar zel kan tumanga chuti rwal chuan za mo rong kai lutuk le engemaw lutuk ang kha chu ka chiar du don lo wangin khalam pangatela ni po in pe hel deuh shama soidan le ziadan kha omse ti karon soi ngal du boka adu du in chanchin te in ron soi ve thin don nia o min lo ngai thak sak thin tu te zong kha in zawai chunga kalom em a ka soi photo angin ka o harasat na ka to kha moi ti em lo chung po a min lo ngai thak sak ram thin tu te po kha in zawai chunga kalom em vekania chuan min fakdar na zong te po kha kalom mu ve thina kalom em ani ti kha karon soi du bokani e tuna tan chuan in zawai in hun man nuam le vek pot mai ule